ole tuna hianin kapan ar akhal meka chuanin khilanen hianin rei tak tak zana te pawh hian hna kan thok thin office a Tata bye bye. Tata itu pinatas se. Mobile number 69. ti chuan DC hna hailing certificate kadila ron lam ro tia last day akhanin video den kan valama lomam khop me kan loma wangin chaute kan eya kan kan dilo tang wangin ka pa nen roti kan rei le thingpui ten kan veina chuan ka pa hi omle le thelo thina engamani hi siama chuanin vai ho hian an ngai sang em ti hianin a thil siam lai ten zu thlir reng pe a selfie ten la an khwa ten mo thon thin ni ome chuanin vok pakhatan ron zona he a thau khom me karil ti tram khom me thingpui kanina engamani ti kan siama chuanin uthang ten on lenga khila khenin mong lore an te chuanin valor angon te chuanin garho in an phaldon man len te garho zo khanan lo puyan lo wai pui vela anwa maltrawa kan don ngen valo tro ngen wa sat chuanin khami kha chome ta an te ke ro chuan ke ngai me lova ma se chaw ka siama tui takin ka siama uthang ten no pan rong kil puyan thenu pa ta shwaya khami rim she khanin madamit te le a thian nu ten rong kal le a chuan chu mi rim hria chuanin patling pahnin an lut le boka ti chuanin chaw thu kanin dai ta lo ni chuan ka sleeper hi ka bun nari to emema na ka thon ma tang to khanin ka bun to apan emema japan rang ka panen ei tur kan wazonga bazara mihen bazar ni nia ma ro chulom lowa restaurant pa ngaya ka chokan ve ta tui shan pa lova ei chuan ice cream eyang khatia lavero kulfi amlo alum me mai titlata ti chuanin ti hianin alum deu wang hianin thlivot te kan ai thina chuan ni khatchu kan va chhuaka ti hianin doctor kan va hmuwa ni hi PLI vela thil min lo sign sak turin kan va soma chuan kan thok bui pakhan kan phekok pun alo hinang hlo mai ke mai ro chu a bal zo ka phekok kha chuanin kan form te lo thlen awang kan lom em awangin kut bengin kan lo lom ani ei kan office hung chuan mai ati hianin hmuang hena chep em ma machine kan tama na tam box ya lekha le neu te chuan ke te chu ka ding hial thina chang hi chuanin ang karil tama wangin kapanin paratha kan ve ya chuanin kel kai pakhat aron kala chuan kapan kong sira mi simen da banga lo muwa tlem te na bala ti hianin tilai mun hi achar phui ve kan simen mang hian thaka mai jang gold finger papor kan muwa kan lom em chu kan pa fain kan eya tiang te kan tui ti zong ania kan eri rap thin ani chuan lum deuh to wangin pon varanda rong rang khanin zandia te kan kil thina helai a hianin lui atanga thliron tho hi tian kan lo dong bok thin ni kapa hi taima ka ti to kha tual te phiat chuak veka tianin na ro te hi tianin a phiat khoma lomang khom mai ke chuni lang ka ti lovang chuanin helai hianin BSF hoi motor an lo zuar mo kan ti kan ven vela ma se inspection an lo nei wanga lo tlar mai khan lo nia chu chuanin mal soma motorin kan va chhuaka ani hi SBI field officer ania chi na mana Bethel Academy kan ti akhan kan vakal le a tra chon rong kal ro u zong tra ome an tia chuan song soyang nge chuan zong tra chu lo om trawa khami min sem du wanga min som khan ya kan lom khom maya helai mun hi thado pa pakhatina sikul din ania thingpui om mo ka te thingpui choron omta ni ka lom khom me chuanin kota chuanin uthangan basketball ten lo tin ura an ka fang kol vela kalunga le ne wang classroom ate chuan ka wa thuchin vela chuanin uite an nei no la hei ka sei tong khan ui hian min loma ke point ka loma uite do ta hi chuan no te hin lom om deuh berin ka hria chuan zong tra chu kan hon da trawa madamitina pokal lengo kan titani chuan madamitina chuanin ei tur be sein kan va pheita kan zawai chuanin mal soma chuan ka dara bunga ti wang ka panna hne saka chuan chauka hei uite hian min loma ka ti to kha chuan do kan han lo thuru an tie kan thu khat tura ei tur be sein an chauka ti chu ka va thli thlaya rei takan thu ni ti chuan rei takan thua thutin kan thua chuan lama thate kan lo la hova chuanin topa chuanin ei tur chu kata lo la ni lo chuanin ta tur khanon da che khanin ka mu chiang ta boban dum le nainok ram rong titi arsa nen atui khop maya tuiti takin kan e kan lom hle ni he hi madaminia apasal thadawania an boral san toni kha school din tu kan ti khamo chuanin uthangate in tharan lo wang kan ve ena chuan ka pan tong traina mangin ti khanin anin te khal han saka kan rila tame wangin kan ho a chok kan ve e ani ma som pachulo tel ve chuanin
office a eitur an keng thina ti hianin lom takin kan lo poma kan ei ho thina ni अंकल भी हो ना पीछे शिवा बाबू और ये है आंचल देवी और ये है प्रोटिशा मित्रा और ये है हमारा संजीत हजम और ये है फ्रैंक यार कि हम YouTube पे भी वायरल होने वाला और वो है रूपा जी Hello guys, welcome to our channel. वेलकम टू माय सब्सक्राइब वेलकम टू माय सब्सक्राइब Like, share, subscribe. chuan ka pa po hen la lo du ve zel thina wang kan ko thina chuan in kan ril tra me kan tia gol ba sai ne tur kan vajang alo om hlo me chuan kan office lai then ka pa hen thing pui te hi ron sema thing pui kan in hem le chuan kan ril tram deuh chuan restaurant ta paratha kan ve ya poi tui le ni ro atla deuh thina chang hi ani na nuam ka tia ro hi e ka lo me me ma silong chhuak di wangin chuan in karenam lo chang chuan hitar mang kan ni sia ti hian thuk te siama chuan in kan ho dona chol kan lo ve ka ti wangin uthanga ten ron kalula so tin eng haldon nen tia avalom om ve kan tia kan ve ya e mal so ma te onen chuanin ti chuanin office chu ka chhuah san ta ni man mo takin ka tlana ka man moi ka tlan thina ka pa hin fit em ka phalo thina tian chol mang turin sola sonin kan bading nga bas kan lo changa nga helai kona hen uin mishing pakhat an lo ma chuan mishing khan ron let ve le chuan bas ron thlen china chuanin kan chuanga baranga para lampanin kan tlan phota staff te pahni le ka pa nen chuanin hei lei lo om tak tak te kan zo a Bangladesh border kong ani wangin panin phaizol nom tak tak te an barenga para chu kan bathlenga rakhe hei an mani post office ve thung ania anuam bi khop maya ka om na hi fu lo ni ka ti ka hriat chhopa inspector polo oma chuan bolero in to takin tura lam kan han pan le phota chuanin an sake banglang dewa khanin puri kan e he mana ka pa nen pon kan thile na khania rong ra kan kal chum khanin chuanin kong laya e ka kong sira mai ban le tumbu te kan le ka pan kut zai zirin adon na to takin an le tira tura kan thlenga ta chuanin office a wakala chanda na ka thian pa em te kha ka mu a thlate ka walak puya chuan in noya ka chuka chicks te hote ka wa ena ka wa ti pui vela ti chuanin bolero chuanin thol do hlek to in tura lam kan pan ta ani ti hianin staff te pani le inspector le ka pa nen kong hi nom em ma ma ro chu a kwal koi na satawang hen rui ola konga tha a ram hmoi atama boruak athianga chuanin rongjeng an ti hei kong chan veng deuh nia silong pan lama chuanin chokan eya atui em ma ro chu atova kholai te tianin ka wata ka hei vairam nge ni ti por hriat thelo khopin ani helai vel hi ron konga tha kan ti to kha hen khalpo ngai lem lowa masek ang khal thawa chen konga hianin kan ka rui dawa ke po ama ro chu rui lo ka ngai to char hei final destination ang deuh te pakhat te deuh hlek te lo ma nuang tlan chuanin silong kan nei to chuan ti to chuanin traffic te po an jam chho ve chana ti chuanin ka room chu topa kan thleng ve ta thlatam tak nuwa ka le khabu te po ngai ang in lo ma ka hnuk te po ul hial don muni le ka tia ti chuanin ka in hata kalom khom mai chuanin chopa ngai te po kan ei chho ve le ta kanu le pa ten hei kalom le ni helaya ka lo thleng thei kalom tak zat